episode Hmuhnawm berakan huang khan tian hua chuan taksathar anei ta aron che pui rem hle ani kha tian si chu damin atlan chuak thei ta tian hua chuan poi ati hlea achakna pa ngai ala nei le lo thu ase sawian chuan tian hua hnena chuan apoi lo thu ase tuna hian kantana poimo ber chu poison gal tan intense yang energy a khat hun kan zon vat angai ani atia chuta chuan away full poison body chu athunun vek theinan kapui theyang atia tian hua chuan chu tha ati khop mai zinlan chuan intense yang energy omna hmun a hriat thu alo sei vata sawian le poison gal te chuan an ngai event ngal hle khoya nge om ti an zot ngala ye city ya ye family te hmun thu sunfire ancient altar tia hriata a om ti a hrila an ye city ya yana alo kal khan ye family elder ten an lo lom lo hle an bei chiama sawian chakna dik tak an hriat lo wang chau ani ti asaya ma se tungtuma chuan an kal le ani chuan an lo sei chia in an ti buaingam to lawang ti asaya sawian chu anuya ye family te omna a kal le chu a in huam hle chumi hnuwa chuan a sin chu ye family te chen na hmuna a in thlaka zaw he ti mingpu chu a mi then khatte ne ye family te chen na an lo kala zaw he hi 6-star dozong level ania kuang pakhat aron king telbok ye family elder senior ye chong chuan chuta chuan kuang aron ken chan le engthil nge ti atum azota zaw he chuan an black fire sect master chuan lai hmuna hen aron tir ti asaya fire sect master chuan intense yang energy omna sunfire ancient altar chu anga event hle lo nia ye family hian thopui adu ani chuan black fire sect hian boina asiam sak lawang ma se an do dal ni chuan kuang chu an chan turani in ruang da na turani hi atia chu thu chuan ye family elder te chu ati thin ur hlea elder pakhat chuan sunfire ancient altar chu an family te hmun thup tat ani thu asaya an tam dana chuan pon lammi tu main an hmang thei lo ti asai zaw he chu alung oi lo hlea tharum tho atuma elder te chuan beile tan tuma ma se ye chong chuan zaw he chu 6-star dozong ani ti le ye family a chun tu main an tluk lo thu sein alo danga chuta zaw he chuan an do le tani chuan an thi don ti in aron vo zui ngala ye chong chuan achunga engma an ti thelo awang chuan aril ru boy hlea zaw he chuan an ma ni chu anu izata tiang taka chaklo ni si ye family te chu pil region a chung koro pui panga zinga pakhata an la in ngai rengani ti in deu so takin atong khuma anaw te nen chuan ye family chu an nu izata an pi le pu te chu man line miro pui takni ma se tuna chuan an nam chu atlu chevek to pol hlo ang chawan ni to thu aseya nui chungin an pi le pu te hian an hming thanna atla hiam ti seta se ma ni thla te ngei po i se he kuang chunga hian an pai lu du nge yang atia chuta zaw he chuan sunfire ancient altar chu min ko mu ro atia chu ti ani lo chuan in family hi lai mun tang hian kan no chuak tho thawang cheu tin a vo zuya chuti lai tak chuan sawian chu tian ho pozon ga le zinlan te nen an ron thlenga sawian chuan zaw he hena he kuang hi la a ye city chu san turin second som hun in nei aron tia zaw he chuan alo nu izat hle he pa hi khoya tang lo kal nge ani ti azota ahma he tiang taka chaporon tong ngam turin tunge ani ati reilo te a ngai dam min di lang ti in a ho te chu bei turin thua pe ngala sawian chuan tian ho hena hun kan nei tam lawa chu wangin han enroll mei te atia tian ho chuan malama pana a vai crack power chu amanga zaw he naw te zong chu move khata an thlok dar suwa a awra chuan ama chu dozun level ani ti atilanga ye family elder te po chu atimang ang hle zaw he chu a hlau thong hle khongai na adil ngal chu nei an ma ni ati thin rim chu ati sualian takani thu asaya tian hua chu anuya voin hian idam le thi hi hetatlang wal kuta hian ain hatanga tia zaw he chuan rang takin sawian chu little brother ti in akawa ma se tian hua chu a hlau ema wang chun sawian chu sar ti na kaw ta hiala sawian chu anu na zo sak turin nge na ye family a ke a pen lu ngai to lo tur thu atiam bok sawian chuan i kuang khala la chuak ro heta hian ilo tir le ngamani chuan in black fire sect zong in an tuaranga tia
zau he chu alom hlea kuang chu ala a ho te nen chuan man mo zatin an chuak ta chuta sawian chu aron pen chuaka ye family elder te chu za takin a bia ye chong chuan thilangai to chuaka fourth elder chuan an in mu masak ber chuma a be siam kha ani elder chuan sawian a background chu a hredu hlea engtin nge dozun level 3 atan anei theyang ti angai to zinlan chu apu hne na aron kalwata an family a chan chuak thei ti aron hril non le ye chong chuan sawian a chakna le talen in thup chu alo hrelo ani ti apoma lom thu aseya ama sino sei che to na te chu thinlunga paizom no turin yan an hena chuan angena sawian chuan hria thiam lo wang meya angai ti in a changa chuta tun tuma hian sunfire ancient altar mandil tura alo kal thu a sei fia bok ye chong chuan phalna pek chu poyetilo ma se fourth elder chuan alo do dal le hi kan family mun thup ani awangin pon lammi tu main andan angin an mang theilo ti asei ye chong chuan dan chu apoi mo ber to lo thu sein sawian chuan an hmel ma te laka aron chan hima chu wang chuan dan chu kan ngai poi mo ber theilawang adu chu kan ti sak ngei turani atia sawian chuan ye chong hne na chuan lom thu aseya elder ye chong chuan sunfire ancient altar omna lampan chuan a hroi ta ngala chuti la chuan hmun danga chuan void crack aron in honga elder tiansi chu alo chuaka poison ga le dozun level an ma ni beitu te chu ngai dam ngai lowang ti aseya an du te chu ti tia sak veka an tharau thlenga ati hlum vek tur thu atiamani thinrim nai na khata ice river valley lam chu chak takin a panta chumi hnuwa asin chu guklan tlanga ain thak le zunar kan hua ling ing chuan yang master sawian chungchang thuthara don thu ashila kan hriata tan zunar character design hi studio chuan an update to ahma aya moizokin alangani zunar chuan ling ing chu sawian omna azot ngala ani chuan sawian chu yesitia om mek ti ashila ma se a thian nu poison gal chan chhuat na konga chuan ice river valley mi te chu ati thin ur hle ti asoya chuti ro chuan hall of souls a soul and voice te chu he bial chunga hian an vak kol na sa hlea sawian an ma ni ne na an boina awang hian harsan na lian tak atok thoi donin ling ing chuan na hria chumi ngai to chuan zunar chuan clan elder pahni elder lin le elder iun te chu akawa an ron thleng ngal vat yesitia hroi ngal turina hrila elder pahni chuan portal an honga sawian chu ngai tuin zunar chuan kom chung chuan tu main an khoi ngam lowang che 2.0 na tan tum che ni chuan ka that vekanga tia asin chu ye city a in thak le ye family first elder ye chong chuan sawian poison gale tian ho te chu sunfire unseen altar tampan puin a hruaya refen kal nu chuan sunfire unseen altar chu mu thein aron langa sunfire chakna na sat takin na khata sawian poison gale tian ho te chu an luta sawian chuan he hmuna hian natural energy thiang lim le chak tak tak a om ti a mu chuaka chu an thil tumatan a tha tok le iana chuan tian ho hne na full poison body control tur kan tho chung hian milo ven reng angai dona tu main minti boilo nan film khur turina tiboka tian ho chuan lungai su he hmun hi chu kan kuta daro kan lo veng reng ang cheu atia ani le art demon puppet chu pon lama an lo omta chu hmun chu an veng ta ani chuta sawian chuan poison ga hne na tian ho chu taksa thar ane nuwa ama angkha ani to lo thu le adang lam vek to nia a hriat thu aseya poison ga chuan a hmel lan dan wangi mo tuna chuan taksa thar ane to a chu wang chuan adang lam ta ani mei theya ti ve bok sawian chu aril ru anuam chi lo a chan chu tian ho chu ama anga mi fiam thu du tak ani a bei sei wang ani ti chuan asin chu ice river valley a in thak le chuta chuan tian si chu alo langa ice river valley master bing hei chu lal thu thlenga a thua senior elder tian suwa chuan tian si hne na valley master chuan chu mei chia oil poison body ne chu man turin elder pathum nen a tir che a ma se nang ma chawin ilo tir le a an chunga thil thleng chu valley master hne na hian ril fia vat ro atia tian si chuan hlau thong tak chung chuan valley master elder te thi na hian thiam no ka nei lo thiana neya dozen level mi pakhat ti ina changa
elder tian suat chuan chu pat star engzat nge ni atia tian si chuan 1 star dozun ani mai the ma se special manipulation theina chak tak ani ani ti in a changa master bing hei chu a thin rim hlea tian si chu a thil ti the hmang chuan na takin a hliama tian si hena chuan poison ga le a thian te kalna tur a hria empty azot lau thong takin tian si chuan engma a shed lo thu a hrila master bing hei thin rim na chu a zual sawa a thil ti theina hmangin tian si bulvela ice vortex a siama tian si chuan ngai dam ram turin nge na chuti lai mek chuan master bing hei chuan an bula hall of souls mi pakhat a omti a hriat chuan a kau chuaka vut tlang lian tak pakhat atang chuan dark energy a lo chuaka protector u inland sect in dauna a sawian a master ia lau man tu chuaram lang ta a protector u chuan valley master iming thanna angin inung tak setani ti in aron tlon vela master bing hei chuan makti takin hall of souls atanga lo kalini em ka valley a hian engti turinge lo kalatia protector u chuan wayful poison gal le sawian te kalna hmun chu ka hre chiang khop mai sawian hi hall of souls target ania ma se keima chau chuan kaman theilo kan tan ho chuan anni chu kan man vek theyang atia chu enge ingai dan atia master bing hei chuan arem ti hmain reivak lo ngai tua condition pakhata neya poison ga chu ka chan pol ani anga midang te chunga chuan idu du iti theyang atia protector u chu anui suka apui nein until tum chu anhlen chuak ngayang ti atiam bo heti la hian sawin le poison gal e chu sunfire unseen altera an oma sawin chuan yoifil poison body chunga thune na fam kim ka nei theinan chuan kan chuak tir vek angai ani chumi hnuah chuan i poisonous energy chu i taksa chunga hmun khata i focus turani hetiang kalphung hi a hreom hle dona chu wangi i tur chuak thenge turani atia poison ga chuan lungai su kabula i om chung chuan engma ka hlaulo karing tok chi ani atia sawian chuan a heavenly flame chu activate ta ama poison gal poison body asil sakna chu ati chia poison ga chuan a wayful poison body chu a thunun theilo phata a poisonous energy chu na satakina chuaka chu chuan hreom na sataka thlenani ataksa atang chuan poisonous energy aron luang chuaka achunga sawian omna poison domain zau tak asiama chumi hnuah iana chuan rank 7 sky poison scorpion b score chu ala chuak ta sawian chuan zoi rank 7 b score chu poison ga taksa athun lu ta anatna chu ati zual so reivak lo hnu chuan a hib lut veka ataksa chuan poison zun zam chu aron dar tana sawian chuan a hmabak chu apoimo hle don ti a hrila chumi hnuah iana chuan body liquid chu aron chhuah ta a chakna satak chuan an che vela poisonous energy domain chu ati che ngal veka a poison energy hnathawh chu ati zia omin adam tranta chu a hmu chuan sawian chu alom hlea hi body transforming saliva atanga a beisei angchi ani ti asoya poison gal taksa du thu samin a thokani tuna chuan adochi a circulate thun ani to ti a hrila chuti lai chuan a poisonous energy chu rank 7 b score mangin poison pill form a thlak ta ani energy chu a nget lo hlea atan natna nasatak a thlen le a taksa aron lang chok le tlat mai mang ang takin sawian chuan body liquid mangin tempering process chu i chakatum ta poison ga chuan bansan du lovin na ti hle chumpo in a chakna zongjong in a condense chunzom zela sawian chuan ataksa body liquid ada lu chunzom zel lai chuan reivak lo chau tor angai to ti a hrila ma se rei lo te body liquid chu a hmang zo veka wayful poison chu ala thunun theilo chu poison energy chu a che vela na satakin adara ma se van nei thak takin chuti lai tak chuan sunfire chu altera tang chuan aron puak chuaka poison energy omde chu atire veka ataksa chu apa ngain a omle ta ani chumi hnuah chuan a poison chu hlohling takin poison pila a condense theita ani sawian chu a thohuaya sunfire altera omlo se chu voin hian wayful poison hi athunun theilo nge yang ti angai tua chumi hnuah chuan khopui pakhata ain thlaka chuta chuan vurna satak atla ani mi te chuan ice river valley ami elder tiansi te chu elder dangtinen an rongkal an hmu chuan mak an ti hlea an ma ni an hriat chuan
khomi puite chuan engvai nge heng Ice River Valley te hi e family an local ti an ngai tua Ice River Valley elder te chuan khopui pumpui chunga barrier an activate kan ta TNC chuan Wayful poison ga chu kan kuta min hlan ha lo min hlan du lo ani chuan voina hian in family zong zong kan ti chhevekang ti in avawa zinlan le elder te chu an buai hle a chuti lai chuan poison ga chu adin hun a thato hle a reilo te a poison energy chu poison pila a condense don ti a hmu chuan iena chu a thlamuang ta hle a chuti lai tak chuan chunglama tangin gold color a ron te thla a sawian chuan makati hle a body liquid atanga body seed in siam ni in heavenly flame ati hlum hnuwa body liquid hi body seed a in thak theyang ti a hriat ngai lo thu a se a hei hi thil hlu takani ti a hre chiang hle a special drink chunga chuan a da ta a chuta elder sirlam pan chuan akala heta hian me al chakna hi anasa hle turania ma se a chak lo hle ti a hmuwa he sunfire unseen elder in a chakna a pechhuak claim chu a hriat thiam lo thu a se a soul oral activate chuan sunfire unseen elder hnuaya makma chung thuk tak chu a zuk clear kuala a tuai lam hlataka chuan pil pakhat alo in siam ti a hmuwa he pil hi hardcore beat ani sawian chuan a master ialawa thil lo fil to chu a hre chuak le a hardcore beat hi leichung thuk ta essence energy atanga in siam ania kumza tam tak angaya kumza wi tam tak nuwa chau chu chakna chu a in zum khoma beat a achangta ani atia tier 8 alchemy sin refine chuan tier 9 medicinal pill siam nan a man the ani chuti lai chuan sawen a chuan makati hle a fiam thuwa tho mai mai angaya master min bum le itumani mo atia yalau chuan ianalu a ben saka nopang he thil ka hril che hin akin loka itan ala hlu hle dolani ti a sei lai chu angai tua chuaka tuna chuan engvain nge sunfire unseen outer hian chakna tamjok a pek chho theilo ti chu chiang takin a hriat ta chung zong zong chu hardcore beat in a hebrew wang ani ti yana chuan a hre thiama sawian chuan hei hi hunrem chang taka angaya hardcore beat chu lak chho tumta a heavenly flame chu activating flame chu hnoi lama a chua flame chuan hardcore beat chu a khua siawen taksa chuan na atia ma se a chun zom jela a chakna zong zong bangin beat chu ala chuak theita ani hardcore beat chu lak chu ani hnu chuan sunfire unseen elder chuan sunfire energy na sa tak a chuata sawian chuan tuna chuan ni eng chakna chu direct in sunfire energy a chantir to ti asaya beat chu keng chungin thil hlu tak tak pahni a hmu chok chu a lom zia thu asaya vole khata lei chu hinga sawian chuan rang takin beat chu ada bauta a chan chu Ice River Valley chuan ye family chu an huai vek to ani tian so chuan a seinon le a hun claim in lanei poison ga chu kan kuta hian hlan ula in du lo chuan kan ti hlum vek ang cheu ati le a ye family elder te le midang te chu an mang ang zual sawa elder pakhat chuan Ice River Valley elder tian suale tian si te thil ti thena na sat zia chu a sei chuaka ma se kan family a hian tu tak nge an zon he full poison gal an ti hi tu nge engtin nge kan family hian ama nen hian in zom na an nei theyang atia first elder e chong chuan zinlan hena an zon mek full poison gal chu sawian ne na local nula kha ani theyang ematia zinlan chu aril ru boy hlea a chang lo a chan chu poison gal awang hian a chung te chu din hun laoma a hrualu thei ti a hria ani mi zong zong chuan angoi renga wang chuan sawian local pui nula chu poison gal ani ti an thret chuaka an hlau thong hle elder pakhat chuan kan family hi Ice River Valley ma ading thei ngai lawang heng elder te hian sawian ane na local nula hi an zong ani chuan harsana lian tak kan tok ngei don ani atia elder dang pakhat chuan mang ang zetin tuna hian engtinge kan ti ta kang atia an bula chuan tian hua lokala ani chuan an hena lau turin nei lo in family hian Ice River Valley elder te hi in ma chhon ngai lawang atia chuta awen chu an in te te a chuti lai tak chuan sawian chu alo thlenga elder ia chong hena Ice River Valley elder te hi kahma chhonam chu wangin I family te hi he thila hian an in rot angai lo atia chumi awang chuan ia chong chu along hle a
chuta sawian chuan tian hua hena master Ice River Valley atanga heng elder te machon tur hian minon zom ve angai don ani atia tian hua chuan te reng mei an chan vo dik tak ka peang eng thil po thleng se tian si khian he hmuni damina chho san don lo ti na changa tian so chuan tian hua mu chuan elder tian si o sam taka hne tu venerate kha in nge yang atia ma se central prince a hian dozen level kai zinga I hming hi ka hretat lo ti in a sei tian hua chuan ka hming chu tian hua ani ti in a changa tian so chuan tian hua voina thil thleng te hi Ice River Valley de Wolful Poison Gal in Karania chu wangin in rol tur ani lo in rol lo chuan kan Ice River Valley hian thian angin a enang che tin a chang velia tian hua chuan insecten om tak thian ni chu atang kai na ka hre ho lo mai ti in a chang le ta chu chuan tian so chu ti thin ur hle o le a thai von hian in pan hi hian kan man cheuga ti chuan poison gal po kan zon angai to lawang ama ngei chan so cheu tumin kan hena aron kalanga tia chuta tian si hena chuan sawin hi ikuta ka daang kein tian hua hi ka bayang von hian iche boile ani chuan Valley Master thin un laka ka chan sok thei ho lawang che atia ti chuan tian hua le tian so te chu na satakin a in beita tian si chuan sawian chu apana tlangwa tun tum chu heta hian chan sok tu tu chen om to lo ka kuta hian I thi yang atia ma se chulai vela chuan Hmuhnawm chu aron ri chuaka Hall of Sosa Protector u chu alo chuaka Protector u chuan tian si he tlangwa sawian hi Hall of Sos target ania chu wang chuan ka kuta daro atia sawian chuan Protector u mu chuan a thin rim na sa hlea Protector u chuan ni zat tak hian min na hredengem thin rim takin sawian chuan a ora chu a thla a heavy ruler chu ala chuak ngal Protector u hi a master ia lau sol man tu ti a hret chiang hlea sawian hian a 3000 lightning movement mangin Protector u chu rang takin a bei ngala ma se Protector u chuan a chen chu a ti chuaka sawian beina chu a block ta ani Protector u chuan iche dan ver chu a chelove ati Protector u hi 8 star do zong ni a sawian a thil ti thena ero 2 star do zong a chau ala om thum Protector u chuan I chakna chu alo thang chhona sa hle mai a nga kha chuan ran nung poimo lo tak ang mai ni ti in a sei sawian chuan moi turin a thila chuti lai chuan a papet chu hnunglama tangin Protector u bei tumin aron kala ma se tian si chuan alo ti khang vek se zui the om lo tian si chuan he papet hi ka kuta da ro atia mundanga a hruai sona thin rim takin sawian chuan a heavenly flame mangin chen te chu ati chia anin beina chu anasa zual so sawa Protector u chuan tlangwal I thil ti thena hian min ti lom lo tak zet midang chakna in ngat bol hlo mai ni ti in sawian chu anui zat le a sawian chuan nang bei tu che hian ka chak tok ti in a chang le ta a chaos le a Protector u chuan nang ma in ngai tu lu tuka khati lai khan yalau kha kaman the ani min dang thei lo tuna chuan nang ma chau ini to le ngala enge iti the yalau zir tir chu bol hlo man tlak lo mai chawan ni atia thin rim takin sawian chuan a 3000 lightning movement mang chuan a bei zela ma se Protector u chuan a chen mangin a do let le a sawian chuan rang takin chen te chu alo bum zela ma se Protector u chuan ri zat takin 2 star do zong mai mai hian he Protector hi I challenge ngama mo thi I du ani nge yang chumi hnuah sawian chhevela soul energy portal tam tak a siama chutatang chuan soul chain tam tak ati chuaka sawian chuan a ruler technique chu activate in a bloka ma se chain te chu ati top theilova atang ta a tian si chuan lo en ringin anuya I papet te lo chut engma ini lo alo ti Protector u chuan ni so zet hian he hi ami iti thei zong engtin nge he tiang chakna be tham tak manga ya lo chan chu I be sei thei atia sawian chuan limnu tok su ka thil ti thena chu I hre thuo yang ti in thin rim takin a changa 3 mysterious chains of heavenly flame chu activate ta ani first transformation green lotus chains chu ati chuaka
ataksa atang chuan green lotus flame chu aron chuaka energy chu anasa em protector u chu Tianci lama chuan a hnung tol ngala Tianci chu a thong hle chu technique chu burning flame valley sky tree mysterious sense ani ti a hria protector u hna chuan ama hi ngai tha ho su stage pathum hi activate vek ani chuan achakna hi start thumin apun bel the ani atia protector u chuan alangai ne phlea 3 star mo lo tu rom lo ka kuta tangin atlan chuak lawanga ti chuta sawian chuan second transformation glaze transformation change chu activate ami chumoi takin aron enga Tianci chuan heavenly flame dang le mo ati second stage po amang thei kan ngai tha ngot thei lawanga tia achakna en hian en third stage po a thleng mai thei ati protector u chu anui suka a tha a heavenly flames pang po in akama engma ani lo ti ka enti ranga tia ma se chuta sawian chuan bone chilling flame mangin third transformation chu activate vele he heavenly flame hian a che vela thil om zong zong chu tikhang vek the khopa thil ti thena vot tak akeng telani chu a hu chuan protector u hmel chu makti hmel takin ain thaka tian hole tian so te point sawian atanga aura ron so na satak chu ain be chol thakin an ron thira tian ho chu alungai lo he protector u chuan a theilo engtinge voi khata heavenly flame pathuma thunum theati yana bone chilling flame chuan chakna na satak a chua ye family member te po chu aura wang ngotin an tu thei hial sawian hian heavenly flames pathum anei tak tak ti a hriat chuan protector u le Tianci te chu an mang ang tak zet bone chilling flames gold power a dar zel chuan sawian taksa chunga chuan frozen ice armor alo in siama a hmel zong zong chu adang lam vek asam chu awara a hmel chu yalaw nen chuan ain ang deuh hlek bok rings chu ataksa sir zong zonga aron lamta a sawian chuan skyfire 3 mysterious sense third transformation atia ami chumoi takin aron enga episode chu heta hian a top ta ani he inbena hi a Hmuhnawm don hle episode ni don a o ani he inbena hian ice river valley master alo thleng dona tin hall of souls atang ni chak tak tak anon thlen bel bok chu mai ani lo chunar chu guklan elder tenen anon thleng ve don bok apui chho don khop mai inrini zana episode dot le hi ti chu kan tumang episode lo omle dura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye